limna fano letto ke laltlong kima chiartu SL tombing bungni na kapa ne chuan kanin mangai ton hle nain kanu ne na kanin nel ang em chuan kanin nel ve lem lo kanau pan zol lai pe chuan kapa ne hian kanin mutam lo thin le jinga ka tho ve main a na akala tlai school ka ban no dai hian alo ho ve chau thin si a min be kha thin le a min biak chun po in ka thian te chan chin te kan school chan chin te chu angai thla thapei me ulo Japanese padang ang bokin in chung khura chuan a tong tlem hle a anu pui le fanau te ro chu min uap ne le thung in chung khura pa ber che jia hi pi le pu atanga in ro chun chon zel ani awangin mak kan te san ngai lo ya su zo chu kan upa ber ani awangin chung kwa po mun poimo tak alua ani chi hi kapain thupui hlapui avai pui thin ani akiwa si a hi upa ber dot tu ani nangin tlemin ngai poimo a hlo ve le deu abak ho hi chu kapa chuan engko kha min ngai lem lo le kan upa ber chu le ka thiam thei zet mai hi ania high school azo hlim poin college kalchon zom zel chu aril ruwa alian ber ani ma se kapa chuan rem ati thei tlat lo awangin anin hel boy na sa le a naw pangte kalani awangin engang chi in nge an boy chu ka re chiang to lo na a kapa chu a thin rim hle ti chu kala re chiang khop mai ka lau thei le thin ya su zo chuan beidong ti hriat tak hian college kalchon zom che azin mo ka thil du le atinang nang thina kapa chuan thin rim khur dut chungin i du zia chu ka hri alom ma se chu tiang mai bai atan ka sum ka seng to don lo chu tiang tura min lo be sei ani chuan i ti sual na sang an ti a run lui ti hriat takin ka wo chuan college kalchon zom katum to laklo tin imi puina kadil reng lo che ania an ti lui ve le ngata chuti ani le i thu alom ma se naya sen po kapedon lo che ti hero an ti le khurkhura ya su zo chuan zoi rai hian keima in kain chomanga ani mai ati baklaka kumnga kumruk mi vel chau kalani awangin anin hau top dan chu chiang kuangin ka hre thei to lowa chu tiang vel chuan a top ta ni berin ka hria ma se ka u akio sia chu thin chewe tak an lo ni kher boka an ngoi ve to ti chuan bul aron tan thale a arin thak hian kapa enga tinge mo I in ti lulul viu lem le tun lai a chuan midang khom turin le khazir anga yasin aron ti a kapa chu tiangin tu man kan la tong khum ngai lo chu zong engai dan mai ani chu alo te samet mai si teunang mi zong ngai dan ani vek to lom ka wo chuan ala ti ri zela kapa lung ni lo chu a hoi ton zok a ka lau thone ma wangin ka wo chu ka lo ko ngota in som ram ti hriat tak hian kapa chuan chu tianga ngai to ta chuan an thelo hulhual ani chu midang khom tur chuan kong khat che a om dikna ne na thorim hi ani dikna ne na in tho chuan mi in an ringang chewa in la hlotlingang chu lom na bul ani ka thuron chew chu in pom du pot chuan tuna sum le hun tam tak senga le khazir angai lo in hlotling em thawang ati ta fak maya ka u te pani dang chu anin mel zaka an moi ta chu khor der hian ka muwa college kal thu soya piangin angai bokin an thu atop le thina an thin aur thei le in ka hrethin anu loka chuan ka pa chu atei bowa aom lo vele chuan ka u te pani chuan an rel zui zia le ngala an rel laklo lai tak hian ka pa hi alo hole thu tang ti ka lo hlau sak thei em thin musit o tak hian ka u akio sia chuan
ama entona anung zui turin mo min dua ani nom nok thian fai tu mai ti in lekha chia chu akoka anui so vela chu tiang na mai maya in chon na tur aum thlot leng nem ati boy thin tlemin kau yasu zo chu aril ru apui tling deu zok boka khai thina che kapa chu anatho anga hian taima deu asin tin kapa thlawang alo hawang loi thina chu baka sum tam tak akhol to bok nen ani anu apoi sakhol sa chuan college chu kalila ani mai alom akiwa sia chuan alate ta deu dewa kanu paber chuan mai tu amuk fe hian amit an chingdir diara in hauna le in ti lung ni lo na chu adu lo zong tak ani a nakuma chuan kei college kakal mai anga ya su zo chuan antia aren tua engwangin nge kei hi kapain min pui lo hi I hlau em le ati tadaya akiwa sia chuan o nang chu upaber inia kei chu idot tu chau kania kapain nang po apui lo che chuan kei phei chu min pui lo chiang ngotang thik o ka leklekin atia ya su zo chuan ngoite isel lo mai te ang kapai hian aril ru asiam to a engtin ma kan so son tir to chuang lawang ati tangota nilo chutin beidong mai su aril ru po athlang le tut theyasin he thua hian in nilna aum fowa achang chuan hun adu reviu thin ma se kaute pani chuan engma soi chua tak tak an nei theilo kan upaber college kal alo hun meu chuan mania in dap chop angai ta kapa chuan sumle pain apui chete silo narim takin athoka a college kalman a in tum ta ani kau akiwa si po thin chele ma se engma alem chuang lo ama a in todel angai ve ta tho mai ka chung te in nial ri le kan huan thinga sawa samri te chu in chunga le pona ka hreton thina a engama chuan min te boi lova katan harsatna ahum ve lo kanu chuan min duat em renga kei poin kanu chu kangai na tak zet ani ati ratang rengin kanin to fu bi khlia ni in ka hria kanu kutin min dom na te hi ton thleng hian alalum deuh terin ka hrethin kan kho hlui lam pan tura rel chol mun min pan pui laya akut lum nuam taka min chela min kai dat thin lai te kha o thomno siamna atan tin pangang kan khoi thina kanu chuan chung mai mom ril atang te chuan kan silfen tur ata kher thin minu ti angin min hena ain lo fa ve ngai lova fanau en kol na hi athok chot rengani akut nge in kimono Japanese korfual kan chung ko in kimin athuya kanu chuan lade athiam hlea thil dang zong a in kimono thui athiam zol le ngal kapa poin moi tin a fak fo thin rengani kapa chuan kanu ponta te chu an pot phara awa moi em ve o an ti ve wanga chu kapa tong kama chuan ngai nat om pol atling hialang in ngak tur ka u yurikoi aom thin tho boka kanu chuan a khoi lo kalna apianga min roi ve zel thin tum khat chu kan huana kal turin kan thok chuak du na kong laka chuan kapi le pute thla nauma tin chumi bula chuan temple aum bok kan ti fo thin angin za entir nan chebai bukin kan ding khomuanga chung ko tambera chuan pa ber hi sa khuana larun thlak ber an ni zela chung ko ho to pa ani na angin an thla to te thlan le mun thiang hlim te en kola mo apurani tin pi le pu te thlan chu oluk taka en kolin abe fo tur ani bok kapa hi an una wa au pa ber dot tu ani awangin kapuro akhom lova tin chung mun thiang lim bik thua po mo apur bok hek lova
fapa upaber chuan an chung ko sum no na te achoma tin an chung thita te biak chung changa po mo apurani Japan roma chuan nu pain fapa an nei lo chuan an chung te mo an thian te mo atangin mi panau pang fa an siam thina chu tiang chia chuan kapa po hi fa a an siam ania anu le pa te an lo thi khan an thla tu te biak le sakwana bom thiang lim enkol chu amo phorna alo ni ta ani chu bom thiang lim chu kan thut pindana kan hu rang chen kan chung kwa chuan bom thiang lim betura min ko khom tu ber chu kanu ania kanu vek hian temple azin dan tur roman na te asiam thin kapain chu tianga kanu marwaina chu poi atilawa tin kanuin poi thiam thian anei poin kapain poi ativak lem lo a boi the em awangin athik thu acheman lova tin kanuin sakholama alo jang khai hi ti sia atile zokani kapa chu athil mu ngei chau ring mi ania athil rin zong tur le rin lo zong tur rian nan afia masate te thin anun kong khai roi tu ber chu tai mak le dik ania sakhwana te po hi ataka nun pui thei lo chi chu angai thei der lo tempula pathian biak te hi naw pang le me cheti to ka arwata mi pain kan ti don ani chuan thi ma kar khat vel kan chau fea engma kan ti thei to lo nuwa ani tur ani atilek thin angai dan chuan mi pa chakpa ngai tan chuan thil so salatna neya arwat lo trumdanga po kanu nen chuan tempula kan local dun to thin awangin tun truma po hian kan ti dan tur ka resa maya kong chedewa kal chawin nimin akho deu lu thlan lungte bula chuan kan ding anga Japanese in thei tha a kan lo ngai ho ser thlum le thil dang te chu kan chung te tan chuan kan keng tel ngal bokang kanu chuan kan mitlo tur te hi thil kan ken thin tur ani ti in min thil thina engting nia emo chuan kanu tel lova katlo ve ni te ala om anga chung hun atan chuan thil engkim kalo hriat lok ve diam anga yani kan vatlen chuan midang dang lo om ve te nen chibai te kan hanin buk nak naka midang kan fakna tu te soin kan rideu lai thin chuta nu turin min soma kan thil pek ken chu bom thiang lim bula chuan min da saka eng emo chen nuwa chuan an la sona pui thiam ho chung ko in an eile mai thin kanuin min em wang nge ka hrelowa eng emo te hun kha chuan chung te le thian te tlo ai chuan tempula kal kha ka thlang zok ve fo mai ka ho pa chuan kanu chuan kan wa nei te ro latak kal ngai lovin temple kan bul nai te a oma helaya pui thiam ho la hian kan rin zol nei chung chang engkim an hrevek boxi atimol mol thin yanako kan zol nei nu chuan amit thla inlarna amua chuta thilmak tak tak ti theina alo nei ta ani chu wangin chung chanchin hretu pui thiam te ke pha bula thuta an thu ngai thlak ba ka lu keinin beisei thei kan nei lo ti in kanu chuan min hril thin kanu chuan kolkil a thlir wangwanga athu soita chu enge aumzia ka hreve tak tak lo na a atong kam mak tak mai chuan min khoi ang reng le a voi tam tak chu ka hun ton tur ri hril lok ka ni to a tin voi doi lo chu doctor telmi lovin nat na ta kadam to sin kanu chuan atile ta zela sakhwana alarun thak theile thina ma se min tilung ngai membreng to chu kanu khan ka krista hi alo hreve hau si lo hi ani bung thum na engtin chiang nge ti le enghun lai chi khan nge kanu hi
tenrikyo rinna hian alawin talu ka hretei to lova tenrikyo chu sakho pani buddhist le sintosim inkar atanga loji chuak ania kan kholama chuan ngai san a hlo hle nge ani chiang lo ruaya ka hriat thei chin ero chu temple kong nim to taka kan kalfawa temple a chuan tongtrai ri te thu cham zuwa zuwa ri te dari le kuang ri te chu ani mai temple a kaltur hi chuan kan pi le pu te thlan paltlang ji angai ani Japanese nu then khat chu an sa khowada an net tok lovin an lo ruson lo le a kanu ero chu tiang mi ani velo a hriat thiam ang tok tokin a sa khuwa arinom ani kanu chu mithil phal tak ani bok indo boy awanga eile bar awan mem lai te po khan anei engma awi ngai lo pui thiam ho chu a thian te an ni a an ni ho chuan lenga min som fowa kan len apiangin eitur tam tok tak kan ken sak ji a thin pui thiam ho chuan ni leng lengin meilum an ai hawa an kil bial lai thin khuwa alum viau tum po hian mei chu an tual lua reng thawa ka hriat reng thin chu in chung lama chuan ceiling om ve heklo in chunga an di chi te chu mei chuan aur khuk to a mei kho chuana atan ong chu an siam ve na a atet tham em awangin mei kho chu a chuak seng meu thin lo pui thiam ho ina ka len tlang nel deuh nu chuan an chot laia sot ding tlar trot mang chuan ka in fiam vela anin lai taka chuan sut pui ading zu maya chu ka lom zol bik thin yan ko he sut pui hian enge a entir isiam ti in pui thiam ngil nei tak pakhat chuan min zota ama vek chuan ipa a entir ani ipa chakna te athu nei na te arinom na te le chung kotana athorim na te tin min thil fia le ngal veka an thu soi om zia chu ka hre thiam phachi alawa tin hre thiam tur poin min be sei karing te chiam heklo engle khole engtik nia emo chuan a om zia kala hre thiam ve chaw kang chumo kadam lo hlek hian kanu chuan min tong trai sak tu tur azong roi thin kanu ngen na angin kalua kut ngatin kadam na tan pathian nena tong trai puina an dil thina kanu chuan a sei vak ngai lo na a ama anga sa khomi tur le ama ai ma tong sang turin min be se rutlat ani keila chuan kanu ramruat na chu tha tiom takin ka ti hlotling chomia mi bok ka in pek na awang le thil ka thiam thei em awang chuan kanu point fakna adong nem ve le nu ho chuan o iwahan wan nei bik tak em yana ko I chunga hian pathian chu alom ngotang tin irinom na awang hian pathian chuan nasatakin mal aswamang cheu te anti ve nak thin heti hun lai atang to reng hian ka thin lung chunga helna alo piang reng to ni in kalo hrengai si lo zalen taka mania nunduna rilru kalo poreng to ma se kanuin min boral san ma kha chuan engma kalantir lo kanu laka chuan naupang fel le thuai thei tak kania atan engkim ka ti thin ti lom ka tum tlat awangin mala ka son chak tenrikyo fin na thiang lim sa khuwa anti mai muchuak tu chu mei chia ania chu nu chu pathian zong te pathian chuan alu chila ti chuan mithlain pathian thu cha chu amuta ani mei chia chuan a thu cha don chu khovela apuang zar zelang chu sa khonu chu rinom taka min azui chuan thu tiam pathum achunga atleng hlotling anti thin ama sabera chuan mi chuan riselna thatak anei anga an chung konun a hlim bokang tin anei le bar zanna konga an hmui ngil le anga chutiang mal somna changtur chuan
azui tu chuan rin na chak tak ani angaya asum le payama athai thartir thaber ber te ma tempula aron lan thin tur ani an thil hlan reng chu an nei zinga thaber ani ngei tur ani bok an pathian chuan chu nu chu mal somna dang avur bokanga damlo ti dam theina le shillok theina ape bok don ani kei nau pangta chuan chu tiang zong chu thudik tak vek le pathian biak dan tur kong om chuna kangaya ma se tuna chuan ka tiang thil kha diklo taka in pumna ani ti kalo hreta a dar le khuang ri in chon dut ta tum anwar ema chungte chuan taksa chet na so sang atlen thei ve thin renga kanuin sa khothar avon tlat awangin kan chung kwa in ngir ngona awm pha chung tlat lo dik tak chuan kapa hian eng sa khwa ma hi ala thu pui run lowa a eng to te chiam lek lo nu berin sa kholama alo zang khai chu ti zia ati veu mai ni in alang a sa khothara chuan kanu chu atui boka anei eng ma hi ui anei lo ani ber chu wang po chu anima na tenrikyo sa khozui tu te zinga chuan leilam mal somna dong masaber le dong sang ber ani hialang chu Japan rama indona atop don lam khan eile bar ahar sa le maya tu man chokopuar anei ngai tak lo kapa hi patai mangang ania anna karlaka in bul thlai huan asiama chu huan chu ai zanna kong nei chun ni om hialin a en kol uluk ani kapa taimangna azara trampui kumpoin in nang fangna khop thlaina na chu kan phang ngai lo ma se kanu chuan arin na chang a hrelo nge athil phalve hrim kapa thlai thar sa chu puithiam te le midang dang hne na a sem hem mai thina voi doi lo kapa in akak nu poin a sot chuang der lo kanu chu adam lo masak ber ma deulokin puithiam te chuan hroi tu angrenga anon ruat ve mana dar le khuang wak vel dan tur chu kanu thunhuaya anda ve ani hetiang ni na ro pui pek hi kanu tan chuan lomna kim chhanna ani ngot mai nan na kher takin kanu aron tlak buak masak ber trum chuan kum som le pangami kani ve tawa ka hlau thone mawangin kanin leng tam tak po chu ka mu chang lawa rin na lama kanu then te chu lo lut khomin tong trai na hun an manga an ri chel chu la an ni ho kalo rin lo zia ken thre chuka kanu sakwa kalo tui pui ve po chu kanu ti lom nan maya lo ti kani zia ken thre chuk ta ani tempula kan kalpui fothin nu pakhat chuan yani ko inu chu a thale mayang arinna achak baka kan tong trai sak to a tin darte khuangte kan wato boxi chu mai baka chuan tui thiang lim main to a adam nge yang pathianin ati dam tho yang ati sau sawa kanu chu thitura ka chan phal ngang lawa ma se anni ho tong trai na awang ero chuan adam garing mi asilo keile kapa chuan kan rin na zong doctora kan khat vek zok thil dang engma kan ring lo kanu chu uluk taka enkol kadua chu wangin reilo te po kabik bosan phal ngai lo kanu chu kawil deuh chota a that pha deuh na tur ani don phot chuan kanun chan hial po ka huam ani zoi in kanu chu alo thale deuh hret ma se aban veilam le keding lam te chu azeng ta thlat mai ani tha aral nu chuan eng ala ang thei chuang lo ke a kala kho sakte han rel le tur meu chuan doctor te point an ring ngam to lo kalung azing em thin kalai zon nu eurikoi chu puan thui zir le in lo fak a kopa wangin in lama atangkai man lo le a kaute me pa panila mani in chomin college an kalbo dai si kapa chuan
in chung kur khosak angai to therte lowa keima chawin kanu en kol le khosak rel ka kop thin kan chau ka chhuat chu thingphera siam ania fai taka no angaya zinga kathawa tuk thuan ka bo sai rolin kapa cha chon tur ka siam tel ngal angai zia kapa cha chona tan chuan chole voksatlem sanga le thingpui sen ka siam deuh ber thin kanin chu felfai taka en kol angaya pon suk zong zong tle that thlapa da fel ngot po na atlinga kanu sam uluk taka zial sak angai bok nen ka boi ve thei le ka thiam ang anga chet mai ani lowa kanu du da lang thapa chet angai si kanu chuan yone ko kan kot kai te phiat to na va phiat thale te a circle te kha nol 5 ve kan che o min ti de oreng mai boka asam ka zial tum te hian yone ko ka ti khan ka du lo wania heti zok hian ti te o ti khan alo ti deuh sek ve den asam dum sei tha tak chu ka han phel le veka ambula tang bokin ka tan thale thin achang chuan apun chiar awangin kaninga ka trap ru teu thin tun ma kanu thachak tak le engkim ti thei kha ani to lowa taksa che thei lo ril ru fim tho si chau anita mak ka ti em thin chu kanu du dan ang ka thiap lo viau po hian kanu chuan min vin ngai lo reng reng ozai nam taklerin min bia ani tlai khat chu kapa na thok zon lo ho hian thu thar arun shelau maya mun pakhat kanom na atanga mel zani vela la tuilum chik chuana aoma chutakal chu arun ruta damlo tam takin andam pui towa kanu poin ange ve miel aring deuh ani yana ko nen hian chu muna chuan ka hruayang chuwa indu chen in cham don nia ati hawa kanu mai hriam to tak chu ka ena asa kho van lai awang chuan akal do karing me ulowa arel ru tak chuan du po adu kher lo te ma se kanu chu pasal thoi thiam mi ania ama ngai dan pel point a pasal thu a oi thin ti chuan har sanna omlovin tui chik chona chuan kalzai kan rel thu chu ani tareng maya nipui lai ania thakhat zot chu chulai hmuna chuan kan chama kanu chu nikhata voi tam tak tuisa chuan akal thina chuta chuan ator thei to kari avain che thina kai angai awangin ka kalpui ve zel thin khuwa alum zol chang chuan lavak lo atangin kalo ngak mai thina min momo thu takin ti thuwa kakal langam ngai lo kal ahar sat ema wangin tiang ka hol tira tin le lama ka kwa boka avotle phi akeya tron be saklo chuan are abun tang thei thin lo kan riana atanga tuisa omna chu fiang ni zeta hla ani awangin amun kan thlen me wi chuan kan chaw don thin le mi te po riak lutin anom ve noi noya atam ber te chu kanu aya zingnep zo anni ka chik thei hlom le a engwangin nge kanu nuwa zonga ngil nei berin he tiang atwar o ka ti wang thin tuwe mo hian kanu tor a hi tuar dai se ka ti thin khop mai in atanga arei tak han thang bo chu alung len thlak le a ma se kanu dam thuai se ka ti na hian lunglen a met mil zel zok mai po a kanu e tha sot khop ania ti in ka thiamang angin ka nem fawa aril ro ti hlimna chuan damna eng tin emo atlen sak ka be sei tlata ni etro kadam chak ngot to sin alo ti ve mai thin kanu chuan reng nan na awanga achet theilo zo lai ber pain thil reng hi mani ngata ti adu kher thina tun nuwa heti taka mania maltlat kangai dan na chante mani thu kadu viau na te hi kanu laka ka zervek alo ni don alo ni kanu chuan dam deuh nia ai rian nu chuan hei
ka zung tang ka chet thei to asin en ma te atia ka ven nak chuan a kut zung tang chu ti chet tumin alo be chiama chilai om reng reng ka mulo ma se kanu ti pornan chuan thei patopin kan porpui vela ani takha awalo mom kherem ka ti luta ma se ni khat chu kanu tumruna ra chuan dik tak ka muta kanu chuan a taksa then khat chu a che thei ta tak taka kanu tlema a che thei ka mu ma sak ber tum chuan lom awangin ka bianga mitui aluang hial ani ti chuan ni telin ma a son that zela a ke zung pui a che thei nu ni rei vak lawa chuan a ke re ka tanga a ke pha bor a ti chele thei ta zela azin na sal ata phor bet tu rui chu tlemin a pi that zela a khop a chet le thei ta mak tak main a ban lam po chuan zalen na alo chang ve mek boka kanu du ang chuan a ban rek meu po alo cheta a keu chenin nakin dewa chuan a zung tang mal alo che thei ta hiala a ban zeng thin pani chu phur taka phar chokin yanako minen to tele atia a hlim em mai ani damna kan chan chu zebruk po tumila kan hlotin chuang kher lowang mi te chuan min lom pui em thawa adam matanga thlakhat an ral meu chuan tiang tel ho lovin akal le theita ani a pai deuh cha thin awang chuan ma sona tur ero ala nei nual ani ti alang kanina kan hole ni chuan kan nu fa lim zia chu soin asiak lo ten rikyo sakhuwa arong bol pui te tong trai chan na awanga damta ang hrimin kanu chuan a sakhuwa chu a tui pui zual sawa kanu che zia chu kalom chi alo na in han huat vak tur ka hreloi si lo tuiluma a in chia thin awanga dam nge ani anga a thian te tong trai sak thin wang ka hrelowa ai ngam po chu ni se poiti vak phei chu ka nei lo adam that le to em awangin soile sel tur englai ma ka hrelo ani bermai kanu nan na ang chi hi ron thok non fo tur ani zia doctor ten min lo hril se chu a zia om deuh tur ma se engma min lo hril si lo kanu chu adam that tak em awangin engma ngai that lo na chan tur kan nei talawa laula kan lau to hek lo ma se wan doi lak takin damna achan atang chuan kum ni emo vel chau avei man ani dama kan ho nu atang chuan tuk tenin kanu chu thenom khovenga aleng khothong thena kalna kong bik nein wan tlang huan te kal tlangin kor roma azulu thla alo kal kir le thin chu tianga tuk tin wak vel thin ani awangin a ke chuan a chak pha le a ama tak poin a that pui em ani engberin nge minmol ka hrelo tuk khat kanu jing leng chok tur chu ka uiril ru hle maya chuan lam siam tur engma hre chuang lovin arwala kalve kadila kabula khosaki nuam ate thin em awangin ambula om kadil to pot hi chuan a phal lo ka hrengai lo ma se hemi tu kher hi chuan ka kalve aram ti fashan lova chuti chung chuan kong chan ve zet chu ka zoi lui tho ani yanako ilo kalve zel atul to lowang alo ti tarlur maya ke chuan kanu min mamo thut palanga ka ti shama mai maya che ke main ka kal the lom kir levat meiro atile karkhara avian lena ka kal son do chuang lo arwala kalen nin nung ber ani don ti shelok ang shimin kanu chu kanga yani ka che son ei lo ti kanu in min mo chuan yanako howat ro ka ti kama mo lo che heta hian ka to panga ka thian te ka tlor got to don alom ati ta tor tora hre tak chungin kanu chu ka ker sana chelek lovin kanu chu konga chuan aning renga eng tak ngai to angma ti in to no hian ka chut let neu thin
a thi tur thu hi a hrilok anga a hrom tur lai mel ka mu adu lo ani te kan ring le thut thin kanu cheje awanga lungnur zatin kan in kapana voi khat ma ka hoi ke lo kan thenom te tlo atum chu tenrikyo sakhuwa ronin pethar te annia chonu le kanu chuan ti tur an nga em reng la taka anina len hi kanu in nuam ati mem thin reng ani a thian te in lampan chuan kanu chu a in hol phei chata thok le khata in nei tu te uipa chuan langlo lam atangin kanu chu aron hap phei tamaya ui chu ring takin abau ngeka uipa ngai bo ang hi ani lova a rol chu a tri bai omin mi adithin thong me mani engwanga chute fakawa bo nge ani tu man kan se thiam lo kanu tiang ka a hlaw nge kanu kha in nei tu te chung kotana mi lo om tura angai kanu chu alen ve fo awangin anui la chuan a mel hret ve boxi ui thom rap thak tak chu ka hret ve le ka thin lung chu lau na in a khat ngala engma mulo chung poin kanu chuan boina na men lo ato ka ni ti ka rengal maya chulam pan chuan ka tlan ve ngal wata ka wa mu phat chuan ui chuan kanu alo thleng trep to a ui thom la chu a ring zual sawin a rap thak em to ani kanu chuan a tiang chu king nia huamin an vai thuaka chuta a khop chu a thlep noka leya chuan a thluta thlora chak takin ka tlan thlapot pota ui reng ka ngai sak theilo kanu thlureng chu ka zubo noka alua koin kan thin nok noka thole ngal turin kanu chu ka ngen tura trenom khoveng te po an lo tlan khom chaka kanin boy som lai chu min lo thlir tuwa ring zathian doctor yanai a han ko teu khongai takin doctor yanai min ko sakro ka tingnek neka kanu thenu chu a local ngai sot sata nilove doctor kan ko ten thil ati khol bol ve kang asin heta hi puithiamin a cham pwal no tuitiang nim kan ne reng alom hei insela a thamayang aron tia hetinga kanu om hi ka mu to trina a mai adang leka amit a ching tlat bok thokhar sa atin a thori soya ril ru buai awanga tlu ani ti ka hre chenga ko ngai takin doctor chu ko te wa ka ngen ngoi a chu kan tile loma nu pakhat chu doctor ko torin kalmai antuma ma se kanu tlo tumnu khan alo dang le rawa ngoiro doctor ko vai chuan he thina hian mo I phur nge yang he nu hi rinna achak emema pathianin atidam mai don alom atile mora chonu chuan min nam kyang dora ama chu kanu bula chuan azuk thing thia kanu lu chu amal chunga choi kangin tui chu antula kha hei hi in ro khai o tikhan yana ko ilo mo vem kan tui thiang lim ka ain ta asin ka tikha chuan pathianin atidam anga arei tak adamang tin limna lirin ahun amang zawang atile mukmuka rilruna emin kalo thlir renga aka tui reng alut lo tlem chu amoya azolei ngeya ma se chu po chu akam sira aluang liam veksia karil ruin kapa ko ngalvat kadwa ma se ana akal man toa ana thona mun la ka sheve boxi lo tlem chuan lo pui tling deuh to ila chuan phallo engang ma se doctor yanai chu ka ko thowang kanu chu atluk na ngai a chuan an muta nu ho chuan bleisei takin an sako ser ngot mai ani kanu chu reilo te a amit lo meng le a lo thu chuak le te mai tura an ngai thlata an sakwa tenrikyo awanga lodam chale mai tura an ngai thlat ani thole mai thei tura an ngai nge em awangin mangang mel po tu man an pulawa an lim mel zok ma
a to pa chuan ka mu thei tangang loma a zona tur mi tukver kongkhar chia ka ho a chumi mang chuan in chunga kan zon lut ta a tlai lam ni a tlak non thleng chuan kan zal taringa a to pa zong katlin ve tangang loma tu ma hret lovin ka chuak ruwa kan doctor ron ber thin chu phone in ka wa ko ta ani alo tlen vele doctor chuan anin hal thuaya e khai ka wat lai to em he tiang te chu ni china miron ko to tura lom le nat na lom deuh ani asin ati tamaya doctor chuan pathen khat chu kanu zon pui atan an phun khoma kanin lampan chuan kan zon chhota ani kalpa chuan doctor chuan kan tin mun ter thon zia min thil chaw mola atluk vele khan miron ko wat ma ula he tiang nan na chu en kol ho porom tak ani alati ta deuh dewa ni thum le zan thum zet chu kanu kumbula ka thurenga kamu hil ngai lowa choi ka ngai sakek lo ka pa po kanu bula chuan a om chot thin ma se a tong ve ngai me ulo doctor chuan en kol renga a changin anu pui aron roi ve thin doctor le ka pa le ka u ya su zo ta chu anin beru sep thin enge an soi ka hrengai chia lo na in arin ka nei ve maya ui bauri ka hriat atang khan karil ruin kanu orol le ke a akal vel ka mu in ka hrele to ngai don lo ti ka hre sa vek ani ni thum lai kanu bula ka tol nu chuan ka pa in school kai to turin min tlema inu chu heti hian ni rei lo te chung a khum bet deuh ri don chawa ti in ka pa chuan min tlamuana kanu kalbo san chu ka hre hle na ka pa thunial ka do box lo ka pa chuan kanu ompui tlat atum thu min ril fo awangin karil ru a ha dam ve ta deuh ani yang school ka kai chon zom le ta ani school ka kai tan ni tlai lam chuan phone in minun kawa ho tura ko satya mai kanina a chan ka hre chiang hle kanuin min boral san ta ani in kawatlen chuan kanu thian te ten rikyo ring ve ho chu an tuala chuan an lo om lai laya kanu boral tamai chu an tur ve le in alang nu pakhat chuan harin na nei hot silavin nei angin alo nunga min bum ani ma se pathian chu abum thei talo ani hi alo ti bong bonga adang chuan ma se ani kher hi chu mingin lei tak ani tram thlak lai khan ei tur tam tak min pe thin alo ti ve boka midang te la chuan chu tiang mai te chu a ho em mai ama le ama enjoy moi atumna mai ani chu kan pathian in chu tiang timi chu nom ne a lek arota sin alo ti ve le khawa kanu boral no lok atang chuan a thian te chuan min tlo ser te ti hala kholaya kanin mu chang poin min bengam hek lo kanu chuan an sa korin dan a phet saka rinna nga mi poin tina an pumpel ta si lo chu aya an huat dar chu kanu khan lem alo chang tlatin an ngaya tin ni kanu thian te chuan kan thret pha engma an soi ringai lo na a kan chan chen an soi thin te ero chu kan hre ve le zel thin kanu laka an thin rim em ani na sa takin kanu le kan chung ko chu min rel pharma se huatena tu man kan en lo kanu chu ka ngai ngoi ringota katan dam chan tla komin ka hre to lo khovel hi aruak an ber mai engber nge soifak thei si lovin thil re hi ka hodeu hlur veka ten rikyo sa kho phei chu ka ten lu ani sa kho reng hi dot po chop vek an lo ni don hi ole tum tuma tan chuan he te zong hi kan ngai thak le te chu lo ni le ta ngai thla to zong ta chuan lom thu kan soi mol mole